Aw tunah khuan Vanlalchhuana'n a challenge a nau a rawn pawh bawk si a pakhat challenge puak a ngai bawk si a nau puak lai umm tikhuan nau a inhlan chhawng a tikhuan a lut ve thei ta a ni challenge amah chauh a awm bawk si a naupa tur dang an awm bawk si lo a nau nena han luh kha a rem tuai bawk si lo a. A va han a laklawh khawp mai umm volleyball chingchip veng hlun umm a ni a pui khawp mai inkhel chak ngang a niang hei vawiin june ni hnih a ni a khua a tha dek dek a field ehh pawh la ro chiang lo a tikhan volleyball rem leh rem lovin khel hram hram a chulaiah chuan a ro laiah bawk ehh ball an lo pet bawk a thenin chutiang chu vawiin tunlai kan khaw dinhmun a ni a hei khua chhe rei tawh khawp mai a yma day te a hnai tawh bawk a yma day ah volleyball ehh intihsiakna section inelna te a awm dawn a a hmel pahin practice hi a ni a mar chu hei kan khaw dinhmun hetiang a nih chhoh takah chuan inkhel hleih theih pawh a ni tawh lo a amaherawhchu khaw that hi kan nghakhlel thei em em a tin hei ni a rawn lang dek dek a vawiin tlai lamah tikhuan tleirawl te khel chhunzawm leh nghal thei a saw lamah sawn hmeichhia inkhelhna a awm a hmeichhe khelhna lampang saw tui a tling deuh hlek a hmeichhia hi a khel peih peih hi an nia amaherawhchu vawiin tlai chu ahh an kal meuh lo a ni an khelhna hmun saw tui a tling nasa deuh hlek a. Volleyball court hi kan nei bawk si lo e hei kan chhang chhe khawp mai an fak awm khawp mai tikhuan naupa chungin la challenge chang chang a ni. An khel tak kha chu a hmuhnawm lutuk lo maithei a amaherawhchu tihian tlai tin theih ang angin a inzir ve thin a hmasawn hun pawh la awm ve turah ngai ila coat hi kan nei lo tlat mai a chhingchhip veng hnung lampang hi chuti chung chuan theih ang angin field ah hian an zar ve mawp mawp a phur ve viau thin a mahse coat a khel leh. Khelh loh hi chu a in ang lo khawp a tin line te hi khelh apiang rin chawp a ngai a coat tha tak hi chu a awm a awm ve khawp mai thin a. Kal uluk khawp mai khu tlangval van a chhuan a naupa chungin a rawn chho a tihian rawn challenge tawk chiah chiah leh nghal a van nei lel lawl khawp mai aw aw keimah ka ti kha aw a hlap thui e kha chu hriatpui a a ni. Tleirawl te te an la ni a ah khel zir chho tan te an ni a. Bag kawtah aw khati zawng kha ni teh se vawiin tai chu a naktuk atang chuan khelh char char theih tawh tur a ngai ang hei keipawh khelh ka tum viau a marawh chu zanin lampang program ten rilru a luah deuh hlek avangin inkhel ta lo mai a ni umm kha kha an ni phawt teh se.